Ni hman nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu tlai hnawmhnawh takah thei ang angin ka han buatsaih a. Vawiina kan zir ho tur chu Lal Isua tehkhin thu te palina buh chi tehkhin thua pialtlep lei pan a tla tih kha kan zir ho dawn a ni. Hei, ka chanchin ka rawn tarlan tawh ang khanin accident ka tawk palh hlauh mai a, damdawi inah ka awm mek a, tunah hian damlo dangte an tam ve thin avangin han chhunzawm hram dan a vang khawp mai a. Marawh chu hei cabin ah kan insawn a zarah hun thawl tlemin a awm thei a, vawiin atan ka han buatsaih leh hmuhnawh a ni. Pathian thu chanchin tha Mathai ziak bung 13 changa thu hi ka han chhiar leh hmasa ang e. Tin, a then pial tlep lei pan hmunah a tla a, lei a chhah loh avangin a to ta nghal a tih thu kan hmuh a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Le buh chi theh buh thenkhat chu pial tlep lei panah a tla a, thenkhat chu kawng dungah te pawh a tla a ni. Pial tlepah chuan lei chhah tak a awm ngai lo avangin a to nghal thuai mai a. Amaherawh chu eng ang chiah nge a dinhmun a nih tih thu Mathai bung 13 chang 20 leh chang 21 ah hianin kan hmu zui nghal a ni. Tihian Lali chuan buh chi theh tehkhin thua pialtlip lei pan lai a tla e lo to nghal thuai mai chu engtin nge awm tak zel tih a kha a hrilhfiahna a rawn siam nghal a, ka han chhiar leh nghal ang e. Tin, pialtlep lei hmuna theh chu thu chu hria a lawm taka pawm nghal thuai thin hi a ni. Nimahsela amahah chuan zung a awm lo va, reilo te chauh a awm a, tin thu avang chuan hrehawmna emaw tih duh dahna emaw a lo awm ve leh a tlu nghal mai thin tiin kan hmu a ni. Le hetiang hian kan zir tur tawi tein kha thu atang khanin lo en leh ta ila. Buh chi hian Pathian Lalram thu a entir a, Pathian Lalram chanchin chu buh chi angin theh darh a ni. A dawt leh chuan kawng dunga tla chu thinlung chhungril taka Pathian Lalram chanchin tha dawngsawng lo ang hi a ni a. Savain an rawn tlan zo nghal thawi ang khan Diabolan an thinlung pawn lang tea Pathian thu an hriat te chu a chhuhsak thin a ni tiin Lal Isuan a sawi bawk a ni. Pialtlep lei pan laia buh chi theh pawh hi Pathian Lalram thu chu hria a, a van tha em, a van dik em, a van sawi thiam tehlul em tia lawm taka pawm nghal zung zung a, lawm taka pawm nghal thuai thuai a, an nun chhungril lama zung kai si lo ang hi a entir ve thung a ni. Chutiang nun chuan ringtu nun kawng a han zawh ve tan dawn chauh na a, Pathian Lalram thu din ngheh a tulna apiangah tuarna te, hrehawmna te, tih duh dahna te a lo thleng a, chung chu zuam lovin a tlu leh mai thin a ni. Pathian Lalram thu nunpuia din nghehpui tlat a, Pathian thu taka ding nghet turin a tlin lo tihna a nih chu. A chhan chu a thinlung chhungril tak takah a dawngsawng lo va, pialtlep lei pan ang chauh ang khanin a thinlung pawn lang teah Pathian thu kha a dawn chhun vang a ni. Vawiinah hian Lalpa tana ding nghet tur leh Pathian Lalram tana rinawm a, chhel tak leh nghet taka ding tur hian Pathian thu-ah kan din ngheh a ngai a, kan nunpui ngam pawh a ngai a ni. Chutiang tur chuan Pathian Lalram chanchin tha hi kan mimal nun chhungril a thlen phak a ngai a, zung a kaih ngheh a ngai a, buaipui peih a ngai a ni tih hi kan hriat tlat a pawimawh a ni. Kohhran upa pakhat chuan heti hian a sawi a, Mizorama chanchin tha a lo thlen cham kan lawm thin. Amaherawh chu ka tan chuan ka nuna chanchin tha a lo thlen ni kha ni hlu ni, a ti a. Vawiinah hian unau duh tak, kan ramah chanchin tha lo thlenna kum zana te pawh kan lo lawm tawh a ni. Amaherawh chu i mimal nunah he chanchin tha hi a thleng lo a nih chuan he Zorama chanchin tha thleng hi i hlawkpui dawn miah lo a ni. Chuvang chuan Lal Isuan tehkhin thu a sawi ang hian pialtlep lei pan hmunah Buh chi a tla a, a lei a chhah lo avangin a lo ṭo ta nghal thuai a, amaherawh chu chutiang mite chu thu chu hria a lawm tak a pawm nghal thuai ṭhin mi hi an ni a. Nimahsela amahah chuan zung a awm lo va, zung kaihna tur pawh a lei a pan lutuk avangin a awm thei lo va, rei lo teah a chau leh a. Thu avang chuan hrehawmna te, Pathian thu avang chuan tih duhdahna te, A tuar a ngaihna te lo thleng a, a chau leh mai thin, a tlu leh mai thin a ti a ni. Chutiang ang mi kan nih lohna tur chuan e vawiinah hian ngun takin ngaihtuah ila, Pathian thu hian kan nun chhungril hi thleng phak rawh se, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. I khawngaihna vang chauhin vawiin hun hi kan thleng thei a, hei vawiin chawhnu her a lo ni leh ta reng mai. Vawinia min enkawlna leh min hruaina chinah pawh hian kan lawm a, lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian Lalpa Lal Isua tehkhin thu pialtlip lei pana buh chi tla chungchang kan lo zir leh ta. Khawngaih takin he thuchah a ngaithlatute zawng zawng nunah malsawm la. Kan nunah nangin thu sawi la, i thu hian kan beng leh kan thluak hriatna chauh ni lovin kan thinlung chhungril tak tak hi a thlen phak theihna tur leh kan nun zawng zawng min neih zawh theihna turin nangin khawngaih takin malsawm ang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen.